pageant fan ni chuan mani loka Miss Grand International thanna a thil thleng kha ishange yang Miss Grand International 2024 chu Thailand October ni somni panga khan thlan ani a he hunah hian ram sang sang atanga an nula hmel tha le fingte thlan chuan ni a chuta tang chuan an mani ram ai o thewa tha ber an thlan chhuat te chu anin elta ani he Miss Grand International 2024 a hian kan ram India IO an thlan nula hmel tha le duom chu mai pia lama fing le ngil nei Rachel Gupta Punjab nula chuan ropui takin India tan lal lukhumaron hona International 2024 thlanna a hian buaina thleng tat meya Miss Grand Myanmar the sunyan chuan Miss Grand second runner up din hun chu nein ma se adin hun wang hian Miss Grand Myanmar chu alom lauti chiang takin a mela a mu theya anu a Myanmar National Director to en luin chet dan professional lau zet vangin soisel na andong na sakhop meya Miss Grand Myanmar chu mi puite dule lom hlo ber ani na din huna tangin khovelin pageant a thlanto zinga alamwal phau ber ni na din hun alwa ta zokani he buai na ron chwa dan chu show top nuwa Miss Grand Myanmar stage atanga aron chuk chu Myanmar National Director chuan the second runner up lallukhum chu thinrim ti shat takin asas or line chuan a phi thak saka Miss Myanmar chu lungche takin a trapa Miss Grand Myanmar chu a team 10 lo zon ngalin heti lai hian lungche takin a trapa show nei laya second runner up ani ti an puan chi atang khan anui mel chu aron danglam ngala nui lui ti shat takin second runner up crown an hlan po in a mela a shat theyani he an chet dan moi lo zet wang hian Miss Grand International Organization lamte po in Myanmar ne na an contract chu an ti top ngala Myanmar National Director to en luin po engtika ma Miss Grand International tele thei to ngai lo turin dam chung an ben bok ti Thai news site Khawset English te chuan an ron tar langa Miss Grand Myanmar po in a second runner up la lukhum chu apelet ve ngal boka the hian a life na a soidan chuan tuman min thunun lau Keimah du thlan na nge ya ka crown pelet kani ka crown ka pek let na chan chu kan ramin loman a phu ang kan don lo wang ani a chung te chu kan national costume prize le kan country power of the year te an ni winner crown kan don lo wang ani lo India le Philippines te po ka unaw nu te zinga tha ka ti berber te an ni ka mo pu lo ti in the hian a Facebook live na in soifia na aron neya he alive na hian an national director chungchang po ron soife in alal lukhum alo po thlak sakna chan po the chuan atlumei do na in shat wang le an lo pom nol na chan chu akal thei to thlot lo wangin ti in ron soya atra na chan po soifia tel bokin ka tra na chan chu pakhat na kani lo wang lamani lo second runner up kalwa wanga ka din huna lung oi lova chumi aya tha chu ka phu ka in ti wangani lo shim achan dik tak chu karam Myanmar mi puite wang zo kani pakhat na kani an ring a an vai nan beina sa a ka national costume siamin an thokrim tlang boka ma se an thorim na zong te chu engma lo maya achang zova ka costume chu avai po in ka kenglut thei lova stage ha atira po MGI lamte ronin ka costume ri zong tur te po kan thelut veka an rem ti thu min shila short an malokin ka costume chu ari wangin stage ha ken chi ani lo ti in an phal lo thu min shil le nu a ka fans no panglam te thlengin cho eile mutmu po to man lovin min tran a chu tiang mi te karam mi puite ril runa a an top stage atanga ka mu khan sheom ka ti a an be se ang ka phak lo khan min ti trap zo kani social media vela until po sa alan ang kha ataka ani lo nhưng mà này cầu xong thế vì cái đây ạ tổ National Director Khan kal thei to thlot lo wangin min ron wan zo kani media ho po kha camera ala to lo turin kan ngen lama ma se min ngai thadu lova ni lo lovin kan chanchin a than pha ti in
in soifia na aron neya MGI President Mr. Nawat Itsarak Risil po in Miss Grand Myanmarin a crown a peglet let chu lo pomin Mr. Nawat chuan press conference Bangkok ka anei na a Miss Grand Myanmar chu engin nge khatyang ngai to na diklo lutuk khanei tir thei pakhat na din munlo adua phuwa in ti ni chuan ama pol big liao liao pageant thlanna hwai hot mai ro se chuta chuan title om zong zong po ama na dong vek theyang in asayani Myanmar National Director To En Luin Chuan MGI President Mr. Nawat Chuan Miss Grand International din hun nayan du ani chuan dollar singhi sanga India poisa a noi somni pakhat singkhat sangkhat zakwa somli pathum chu peturin minti a Thai pageant official te chuan Indonesian pageant officers te hna tangin thamna poisa an la ti in apu boka he apu na hi MGI President Mr. Nawat Chuan nasa takin pha a Myanmar National Directorin apu na hi athak ati thu soyin really joking $25,000 he lying he joking so dirty National Director Myanmar mi puiten an National Directorin Mr. Nawat apu na chu social media a an hlabera an lo mang ve boka Myanmar fans te chuan Miss Grand International pageant chu cooking show ni omzo kani ti in an lung oi lo na an tilang chuai chuaya MGI President Mr. Nawat chuan an chet dan wang hian Miss Grand Myanmar the sunyan chu na taka chang let ve in nang ma ang mishing chu eng in ti siak na ama tel chi in ni lo nang ma ngai to na le suang to na I khovel siam chu pa om tur chi ini ti in na ti ve sak sakang chu thamna poisa deal anga an pu na po Mr. Nawat hian Thailand rampum entertainment industry a house ber te zinga paruk na ania he an pu na hi anui za thak let lingjok ati ani October ni somni pariata Miss Grand International lamin statement anti chua chuan Miss Grand Myanmar second runner up ni na chu Miss The Sunyan che dan moi lo le an dan siam te pela a thil ti te wangin a title chu Hlihsak ani ti in thu chua ron siam bok Miss Grand Myanmar che dan atanga chiang taka kan hmu thei chu a overconfident ma ani winner ani nge a in ring topa camera an kat atang che in a ril ruput mang dik tak atilang hala stage atap pura finalist ten tha an la khawla in alo men pura stage atangin a national directorin a shwai thang hala alano pang em akum som pariat mi chawalania he video a hian kum som pariat mi lex soichia a min ngai lo ula apui thlin tok lo wanga he din mun pom thiam lo anga ka ngai emolo ti lo bok ula ama hi example chatak ania. Hello everyone, I'm Thei your Miss Grand Myanmar 2024 and today is our preliminary night and I got Grand Fan Votes Award from Grand Pageant Insider and I didn't expect it, so I was like so amazing when they announced like Miss Grand Myanmar and I was like oh my gosh. So I just want to say thank you so much to all of my fans, not only from Myanmar but also from all over the world who support me. Thank you. Mi puiten winner ni tura andu ber chu ani mau mai a fans te po in nula hlot ling tak ano panlai atanga thokrim em he winner din hun lo tur po hian atling tok ti in an chana ma se Miss Grand International 2024 ni tur chuan atling tok lo deuh chu ani share po azo lova chu tiang bukin Miss Grand International title ni po azo don lo Myanmar National Director po khan he thil thenga hian thiam lo na anei ve boka Miss Grand Myanmar stage atanga aron chuk tia khan a crown na lo lak thlak sak ngala asas or lai po apot thasuk ani kha ti chuan man mo takin Miss Grand Myanmar kha an pom nola lung chezetin a chap boka khata khan an national director le a team te chet dan kha a unprofessional tak zeta MGI organization te mei lovin mi zong ma a an chet dan kha moi lo ani top mai beauty pageant ro pui taka pathum na din hun sang tak a chel theya mei chetam takin adin muna om thean chak don te lul nen chuta po alalom ei lawania kum som pariat mi chawin hetiang em a winner crown phu in ti ma ni inda sang em
100% in winner ka ni nge don ti real ruwa put thei tur hian a team 10 nangma nge hi winner tur chu ini chiang sa nangma lo midang an om lo pakhat na ini don tia abenga lo fa mol mol tuan omani ti a shat renga chu buai na lian takani chak tur ngor ngori na in buat seya shat tur chu international competition atel don chuan chak tura in buat sei chungin chak lo pal thei tur po a in buat sei anga ya chu atan hlotlin na kailon a zona konga thil poimo le a thanzel na na poimo em ania a tumram thleng thei tura a experience nei nge ani kha hunah khan Miss Grand India ne na chan hunani a dik taka soi chuan mi lom lai lo tra na chan tur om lo ma ni ma sial thlak deuh chu ani Myanmar National Director le a team te le midang tu te po in Miss Grand India ne na chan hun a moment kha an chu sak thei lo he buai na hi show a zo nu pon ala top mai lo Miss Grand Myanmar le a National Director te chuan Facebook live an nei na a dot phua chopin khatianga an om chan soifia na te an laron nei chhun zom zela za na is where Miss Grand Myanmar chuan mi puite du ber fan favorite national costume le category dangte a po loman la ka inrin thu teron soikur do in a national director po in he hunata na athorim ziate second runner up din mun mai turan ni lo ziate lung oi lo zetin ron soiboka ala tap zui mole he competition a hian an ma ni chau tel turan in ngai monile ama chau kha thokrim tura in da moni Miss Grand International tel tur hian in buat sei na tam tak anga ya he huna tel nula te po in thei na tam tak nula dang te aya an lan sar thei na nan nei hangai boka mi te mit la turin mel chat ringa ta tok lova he huna tel tur chuan mi dang te na mu nom an ti thei tura omangai nangma chia chak thei tura I in da shim kha delulu te che dan chin dik tak chuani he keisa hi chuan solulu lamani lo Miss Grand Myanmar le a National Director te chuan second runner up title chu MGI lama pelet turin thutluk na an siama second runner up inati turte a hlen thei don lo thu soin international pageant ta chuan second runner up te hian ti turan nation ngai lova ma se he inti sial na abi khi chuan kar engimoti chung Thailand a an om theya tur le khovel mun shanga a thlonin an zin thei boka chu wang chuan Myanmar tan po second runner up ani vangin lo mandong lo top ani lova adin mun lo wangin thila dong let ve tho do na ma se a in nu do wangin a chan tur lo man thatak tak te chu midangin an nei pha don ta ani top 10 zingami second runner up din hun phu in tin opposition charon nei don chu tuna hian Miss Grand Myanmar hi kum som pariat chawalania alaron puitling chho zelanga kumrei lo te a aril ru po ama aina ron puitling nge yanga chuti huna chuan a thil ti poizia hi ala in she chuak nge yanga khovel ma a che danza thlak zia tele aram Myanmar nge chu zak takina siamani ti ala in she chuak anga eng pageant company ma in an thopui du to don mailbox si lova a che dan zong te wang khan Miss Grand Myanmar hian he inti siak na a hian ama me ni lo aram Myanmar mi puite ai o tu ani a ama me ba ka aram chu zak takina siama khovel mi pui mu a talent le theina tam tak nein a tira changa top thlengin a performance a tha em a top 3 a hiala in hlangkai theya a national director po ani na Miss Grand International franchise satangin an Hlihsak mai ba ka adam chungin Miss Grand International competition a tel le thei ngai to lo turin an ben boka chu wang chuan clear tu te sha reng tur chu kha hunah khan iram ayo telini a isa sa khan iminga inziak lova iram minga chuanga a thlak takai chet chuan angong chalo tak I che dan wangin ituar let ve ang he thil hi MGI lamte chuan an ngai thu tak em a Hi everybody, I have so many dirty story about him. Okay? If you want to know, I will tell you the true story. I am very shy and so sad about fake story from Hatu.
he make a lot of damage for your country name. Miss Grand Myanmar Organization thlengin mol phona lian takle khovel mi puiten kan hmu dan thlengin an ti chheveka Miss Grand Myanmar kha engwanga kha tianga cheta mei khange ani le kumsom pariat chawania alano pang ema he international pageant wanga pressure san turzia chu ngei to pha ka ni lo ichana khan han ngei to chinla kumno pangte ni a irampum puite be seina chu nangma a in ngata chu mai ba ka mitam tak nangma a fu a iche dan engkim manlo soi sela chu tiang zong chu ipal tlanga ngai don ani a hau tak ve via wang a national director le a team te po in an turna sa don ti po asiata chu hau chuan eng tik lai pon a chak tur thu an fa renga chu chuan adin hmuna lom lo na siam sak theya chak ber ni ba khan tur danga nei lo ni nanin shiat ti reng chuan hlo cham chu ti harsa zwal nge yang hemi chungchang article ka hmu pakhata ka mitla em tu chu lulu behavior an ti mai fence 10 contestant deltana an mani an in sen na satlu tuk chuan thil thleng dik tak hrethiam lovin an chanate an ngei dan khan ngei to na film nei tir thei lovin an du danin an lo suang to thina thil tak chuan pom thiam lo ta thina ni chu tak mei chuan Miss Grand Myanmar in a thil hlir dan a thlak dang lam pha a he thil thleng hian Myanmar reputation mi ina an lo hmu dan chu ati hming hliau ta veka thil poi lian takani mi pakhat thil ti vangin ama mei ni lo midang tam tak thlengin na hunga a chan chu he thil hi rampum in chuan theina an ram ai o tuni na thil khovel mi puite ma a phaulan na ani a an mani wang hian Myanmar mi pui tam tak po an lung oi lova an chet dan hi an tran lo hul huala ama chuan an thei to pin an trana ma se tu na chuan chhumdum cha takina hwal vel angan ni he thil thleng vela ti ngei nom zwal deuh tu chu Miss Grand International in ti siak na hi entertainment pageant big ti a soi ania a omzia chu beauty pageant thlan na dang ne na in ang lova chet dana zei le hoi hair ringot an en ve lova he pageant big hi chu entertainment lam anima zok show ang vela ni chu mi tam takan oma mi zein ang lo tak tak le mi te mit lak na na war deuh taka chette stage om dan te apoi mo a ani na taka chuan mel that mei pia lama mi te hmu nom ti zong anga chet dan thiam angai mi puiten mel tha mei ni lo fing tak du om le hmu nom ni turin an be seya kumsom pariat mi lek tan chuan amo phurna sang khopang akum no panwanga a chet dan le athil ti te soi moi sak thei bi ka ni lova a chan chu kumsom pariat lek nia Miss Universe ni thei te pon oma ma se he thil thleng wang hian beauty pageant organization dang te poin in hmu chuana an nei pha thei tlat hemi wang hian in ti siak na atel te an nor na satlu tuk chuan hetiang thil hi a thleng thei ti an hriat chhuah pha nge yanga lo be se san lu tuk wang te in hetiang hi a thlen pha thei chak ber ni apoi mo ber ti na ril ruan putin hetiang hi a thleng theia a national director in mi te hmu lo lama na sataka anor na hnuaya a oma atopa chuan ril runa thei mishing ve tho ania he competition a hian mental health apoi mo zia ron tar langa he competition a tel tur chuan mel that le stage vela zei ringot ni lovin ril ru le taksalam thlenga boruak zo tura lo in puat cha chuti rualin chak lo thut thei din huna ding thei tura in puat cha apoi mo tel boka competition a tel te ril ru lam kan ngai poi mo angaya lo chamna dong song thiam thei tura in zirti ra poi mo hle boka chutiang konga pui thei tur support system le counseling sessions te nei ma sak tur ani engdin huna po loading sela ante khovel mi puin kan lo hu ve vek thei to si a internet a ida to chuan tu po in an ngei dan an du I thil po sa khan an soi theya chumi ina a ngong chuan min ti che thei thin ani online na I thil da to chu mi tu po in engtin pon an soi zui thei to a an du dan na ngei dan an lo siamani po in soi thei nei to lo I thil pos lo mu tu te kha I control thein ni lo chu tak mei chu Miss the sunyan chunga thil thleng hian soi fia chang khop mei an chet dan moi lo lu tuk kha khamuna camera nei to phot te khan video in an lo la choi theya media le he thil thleng camera lo la a lo post tu te hau thiam lo ani to lo
he thil thleng hian mi pakhat emaw organization pakhat mai a nghawng lova beauty pageant an thlan thinna a contestant telte thil dang zong zong ai chak ber ni tura in norna san tur zia te aron tar lang chiang hle a mel tha le nal kan te dan dik lo zia te nen kan mi du zong kan chan zong te mi zia pong po chan ngot lova kan lo zir chian masak ve anga ya mihring te hian mel tha le moi hlo tling kan te na te hi kan en dan ti dang lama siam that atul hle in ka sheboka pon lam lan dan atang ngot ni lovin mihring kan ni na anga kan moi na atang te hian te to zo kila kan kumzat te mipa emo meichhia kan gender te nam le sakhwa angte kan vun rong atang te kan tak sari zong le zan zong atang ringot te ni to lovin he thil thleng hi mi tam tak te ti tilwa tu berani a the tan hian tuna thil ton hi a hlotlin na zin konga a peng poimo em ani a kumsom pariat chawala ni a ama hunah thil tam tak ton turala neya he a experience hi harsa in shom hlema se atan in siam thatna hun aril ru lo puitlin zel theinan in zirnan lo mangsela pageant thlanna pia lama hlotlin na om zedik tak le atana thil poimo tak tak zokte lo shat chwa pha zok sela chuan Miss Grand Myanmar organization lamte poin he thil thlenga tanga an ron din chwa le theinan anin siam that ve fe chonga yang chuan hun local le zel tura competition a an tel theina an license te ben sakan ni a he thil atang hian clear tu te poin hei hi lo sharengila kan che dan le thil ti engkim te hian a tha zongin emo a thalo zongin hong a nei nge ya chu wang chuan kan chunga thleng tur po kan du lo thil chu midang te chunga po thlentir lowila landana tang chawa inte to lovin kan chung lam ti chaka buai na le harsatna po to kila at pha hial theina thil po ni se engdin huna po dingila Keimah ni kan in siam remzel the poimo takzet pageant world tan pon in siam thatura in shilna te po ni theya thil tak tak ni lova mel thatna le moina kan te dan unrealistic beauty standard le chak ber ni chia du na te hemi awanga buai na lo om te hi kan soila na nga ya kan thu soya tanga kan zir chhuat tur chu mihring vek kan ni a kan fam kim lova ti swal chang kan nei vek ma se apoi mo ber chu kan thil ti swala tang khan enge kan zir chhuat ti le kan thil tia mo phurna lak ngamte Keimah ni thewa thaber ni tumte hlo tlin na dik tak omzia Keimah ni a hriat chhuah a pon lam tur na ina min hriat tir ni lovin atop bera chuan eng thu pui po eng in hial na po eng viral video a po ni se hriat reng tur chu khang thil te phena khan Keimah ni ang thowa hriat na le thinlung nei mihring an om ve ti hi chu wang chuan in hriat thiam ton na nen thil I thlir thinang u ole tuntum entertainment with Angela chu khati zong khani le to maya comments te po ka lo chiara I thing tan lam nein video I siam ka an sap don che le adang te ka lo hmunwala ni e kan tran zong te hi chu kan pena thina ka hrethiam lutuk che u eng tin pon min lo ngai ula kha chu in thu ania in chong kam man te khan min tina thei don chuang lova tum ma ula ka hua in ka ngei ve si lo chewa nang mani chia kha in ha don ani mai ka thil ron soi ho te kha hrechiang mang si lova soi ve top te kha in tia akum ka zir chiana evidence te nen ngei ka mu vek nuwa ke aya hria te le celebrity analysis bon tak tak te an thu soi ka ngai thak chung ho mi tang chuan karon rem khoma karon soi ta ania chung ho te chu rem khoma ron soi ka nia Hailey huat shan pa wang shimaron soi ka ni lova mi puite ngei ven ron an nia an thil ti engkim mu tura om chuai reng boka thil thleng le an om dan tur vel po angei ven te tan chuan alo hrethiam ve thei te hria ula ka thu soi te kha ka ir om chuak tura inda ngal topa an chan chin an buai na lar em khoveli na ngei ven tak mai chu chiang le kim chang zo ka shelo le ngai thla chak te tan le ka thil ti hi nuam ka ti zong ka nun ti hlim veng thin tu ani wangin in tan karon chhop chuak ani e Hailey ingei I hua baya sri ru ti vel zonga
Clear lovin Hailey Bieberin adu anei thei na na huai sen taka achet ngam na te kha ule Selina in anu na harsatna in phat san na to te chhel le puitling taka ama chonchin dan te hilo clearin lo hrethiam jok thei ta ula avan thadon em ba ka Hailey nge ya du lo wang shim shima siam khan katan om jiom lo helai India ram kil khoram tero te atanga kalo ngei ve ngut khan ram ro puigan thlen pha don lo a om hian ang lo thei em ei chuan ka soile du chu mi zong zong ngei nat ni ka tum lova tum po ni ila min ngei na lova engtin mak ti lo chung po min hoto kan om don tho thowa chu wang chuan adu in min subscribe anga adu lo te po in du thlan na ania in thu thu ani ti kan lo soi ve le do ani thil chiar dana te ka thu soi dan te ma son na tur in du lo lai te I ngai thla ka nuam lo ve in ti te ni po in ron soi she lo ula comment section a thei top ka lo chwa anga ka lo in zir zel anga in ron soi sel te tiang te kha in thlashu re reng su chuan min lo subscribe tu te in zawai chunga kalom em ema karin phak bakin ka video te min lo en sak tuin tama kalom tak zeta thin lung zong zong in nangma ni wang liao liao ani a Khawngaihin ka channel hi min lo support chhun zom zel don nia loin en kol tha ula thasik te in tana hitlang om na te borak in thlaka damloh na te tam thina yang la ka khan loin en kol tha ula lo film khur ula dam le shisel takin lo om ula video le peka kanin mule theu don ya atop thlenga min lo en saka vangin kalom lutuke clear tu du takte in vangin hunman nuam le vek ule